min thlir tu zong zong te kan lalpa Isua Krista mengin chibai kan bu ka chu oina chuan Zirlai somthum parukna Inthlahna thu le thlamuantu ti thupui mangin kan zirdona amasa in Bible chang chiar tura tarlan kha lo chiarila chanchin tha zona ziak bung som paruk chang li tanga chang som panga heng thu hi in hena ka soito hi a hun alo thlen huna ka hril to cheu ti in hriat le na turin heng thil hi atira ta ka hril lo reng cheu ani in hena ka lo oma wangin tuna ero zong mitir tu hena ka kal tuna ero zong mitir tu hena ka kal don ani nangni ho zinga tuman khoya nge i kal don ti in min zot silo heng thu hi in hena ka soya wangin in thinlung chu lungai na khat thlu hial ta zoka nima sela thu dik tak ka hrila cheu ka kalin ta na tha e ka kal lo chuan thlamuantu chu in hena alo kal don silo ka kalero chuan in hena karon tirang ani chu alo thlen chuan sual thua te fel thua te rorel thua te khovel an thiam lo a hriat tirang sual thua te thiam lo an changang ke mirin lo awangin fel thua te thiam lo an changang pa hena ka kal dona nangnin mi mule to don lo awangin rorel thua te thiam lo an changang he khovel lal hi thiam lowa atluk to awang hian in hena thu soi tur tam tak kala nei chewa nima sela tuna zong in tlin ri lawang nima sela ama thlarau dik tak chu halo thlen hun chuan thu tak zong songa chuan a hruai lu tang cheu ama phua chopin thu soi don silo thua dona piang chu a hril zokang thil lo la thleng tur te po a hriat tirang cheu ani chuan ke mi choi moyang katami langa in hena a hriat tir don si cheu a pain thila nei zong chu katani chu wangin katami alanga in hena a hriat tirang cheu kati hi thuvon chanchin thason ziak bung som paruk chang sari na nima sela thudik tak ka hrila cheu ka kalinta na tha e ka kal lo chuan thlamuantu chu in hena alo kal don silo ka kalero chuan in hena karon tirang ka kalero chuan thlamuantu chu in hena karon tirang lali suan atiani lalpana thu te malmin som sakro se amen voina po hian isuan ahun hununga azirtirte thlaphang taka omte athlamuan thule she antor tur thute a hril zo nu in thlarau thiang hlim chu alo kalanga khovel thiam lo aron chantir tur thute a soyani khovel khan ama Isua kha a hrelowa apa pathian po khovel khan a hrelowa engkim pathianin afapa Isua mangin thu mangin asiama khovel kha ma se athil siama khan asiam tu kha a hrelowa a hrelo mai ni lovin a huwa a pathian a huwa a aron tir Isua po kha a huwa a zohna bung thum chang som pakwa te khan hi khovel an thiam lo na chuni Isua khovel eng khovel alo kalama se mi ten eng a in thim an du jok ati ami te ti khan kan tel vek mai ni khovel eng ai khan thim mishing ina du joka an thil ti te suala wangin ati a hei thil sual ti re chu arukin an is poisa iruk watlang sum iruk mi puichan ai te po aruk eiru ti tongkam te po kan nei hi khatiang kha ani a thim thama mi mu theilo turin anin phen nan an mang thina chu mishing zia ni a mara chu kha khovel pathianin a mangai em kha chandam turin pathianin khovela afapa ron tira
engamasa tin an lo man lo ringa chu eng chu ma se mitam tak chuan an la huani voin thlengin pathian mai ni lo isua mai ni lo isua mi le sa te a ko ran ho te po soi che bong soi chia a hua hi tun lai thleng hian an lo mani isua hun chau ni lovin chu wangin isuan amala lok kha kan siar chuan nakina chuan in khom na ina ta te sinagoga ta te an la hnot chuak ang cheunga ti chuan ati hlum tu cheu chuan pathian choi moya anin ngai hialang ati hlum tu te cheu chuan pathian nong bolanga anin ngai hialang ti in alo hril lok ani alo buat sei lok ani hei phaya kan fa ten sin dona mami phai rama chuan rela tangin chuk mai lo tur mel thiat te biak mai lo tur gunda zana phei chuan misual rol an chetla thina chho mai lo tur la om tur kha kan hril thin ani khatiang khan isua hen azir tir te kha khovel a hnut chia dona akalsan dona pa nena chu wangin in khom na in ata te an la hnot chuakanga ti hlumpon la ti hlumanga ati achan chu keimi hriat lo wangin le mitir tu chuan hriat lo wangin ka pa pon hriat lo wangin heng hin chunga antiang khovel chuan tin heng hi ka lo hril lok to cheu hi a lo thlen huna chung ti du da na te khovelin a huat na chu hun a lo thlen huna ka hril cheu ti in lo hriat lok nan in lo in fim khur theina in lo in bara khai lo na tur cheuin tin karong bol zel hi in nual pha lo nan dik tak chuan mizoram anga te chuan pathian rong kan bolin mitam jok chuan min lom pui ani ma se mina min huat pha na tur hmuna khan rong kan bol ngamangem isua min kan tan ngamangem ti kha ngai toila isua hun lai kha chuan ama isua po kha den hluman du ania azir tir te tan po khan a hlom do na ni ti kha chu chiang reng maya chu wangin isuan amhangai em azir tir te kha akal san don tha zan thleng khan thupoi mo tunma alo soi ngai lo te po soya in hne na ko ma wangin tunma chon tiang hen ka hril ngai lo chuwa ma se tuna chon mitir tu hne na ka kal to do na chu wangin heng thu hi ka soi ani ti in alo athlamuana afuya warning te po apelo ka ni chu tiang chu in chunga alo la thlengang ti in ti chuan thlamuantu tharau thiang hlim chu wang chuan atiama an lungai na te po lom na la changang ti ten a hrila chung chu kan la zir do na khatianga an lo hriat lok khan na sa takin khang hun sheom na hun har sat na hun alo thlen huna po khan an lo in ring thei do na ni azir tir te kha ti chuan ti hian ati a nangnin tu ma in khoyangi kaldon ti pon min zot lo ati a hi ama po khan an zot azo chuan zot to nge maya la keima hi ol ka kalbo do na ti khan lalpa khoyangi kaldon an ti a juda te ang bok khan chuan juda te hne na a chanang bok khan nangnin ka kalna tura min zui theilo wang atia petara phei chuan lalpa nga nge ka zui theilo wang se itan kanun ka hlanang ati khania kalna tur kong kha hemi he khovela kong pa ngai ang isona zo tur am khan ti ama se iswa kha chuan apa hne na kalna tur kong a soi kha ni sia ta kha chuan min la ron zui theilawang juda te pon min zui theilawang nang ni ka zirtir te pon min zui thei chuang lawang ati na kha ni a khatiang khan tu man min la zot lawa ti a khong hi kal don ti in heta hian ni a zo chun zo to siang ti iswa hian tu man min la zot lo ti nge ni ti kha zo na om theya heta thil om thei ni lang chu tiang har sat na te in khom na in ta ten no chuak ang chunga then chuan an ti hlumang chunga tin ka hril lok chuwa ka kal san don chu ti ka hril bok si chuwa lungai nai nin thin lunga khata mi khoyang nge khoilam panin nge ka kal don ti poin ngai to chang to lo ati na ni berina langa pa ne na kal turani kha an la she
lei thei lo ni zir tir te khan chu wangin ama kan zir to apo khan kapa ne na ka kaldo na kapa chu ke aina ro pui zo ka shechiang ula cho lom zok turin ni lunga ya ne in ti te po khan a silama se lom na tur lam ang khan an ngai tua thei lo ani an ho tu pa berina khatiang hun har satakan kalsan tur kha an lungai log em ani ti kha kan huwa le lom ni na khan thlamuantu in khovel thiam lo achan tir ti chang som pasari tanga chang som pakhata khan kan huwa isuan nima sila thudik tak rilang se o ti a ka kalinta na tha ka kallo chuan thlamuantu chu in hena aron kal don lowa ka kalero chuan thlamuantu chu in hena local don ani atiani isu khan ei nu le pa te pon an fa te a thi an ngai thak du jong ringot an soi lowa an fa te ta na tha thudik kha an sil thina khatiang deuh hle khan isu khan a zirtir te kha in lunga ya ma se thudik ka silang chu thurin tlak pathian thu ka silang chu thudik chu ka kal hin ta na thani ka kal chuan thlamuantu atia thlamuantu ti hi parakletos ania tharau thiang hlim soinan hian zo hana hian a mang thina mana khan kan soi to a kan la sherengem o thlamuantu ti parakletos para chu bul nai ti na ni a kletos chu ko ti na ni a bul naya ko thei reng min thlamuantu no pangte chuan zana amua anu le pa te pindan bul naya an mu ti sia thlamuang ani a ko kanu ka pa ti a kowa an e mai tur khan om ti sia thlamuang ani khatiang khan parakleto su bul naya ko theya om kha ti na ni chu thlamuantu ti in kan bible a hian da tha em ema thiam thu soi sak tu ukil ko ta thu boi kan aya thiam lo na te po kan aya ma se ka thiam thula ya kha min soi sak tu ka mamoa kai aya dan thiam kal mang sia dan thiam ukil khan ka ai na ding ta ka thiam thu kha min zon sak ngar ta khatiang ang po khan parakleto si le ani thina ni advocate ti te pon sap tong bible then khata chuan an leta ma se bul na ya ko phak ti kha mi zo re lo chuan in afia thamungam tu ti kha fia o me chuan chu tiang chu in he na local theilowang in he na ka umreng chuan ma se ka kalero chuan thlamuantu chu in he na local do na chu wan ka kal hin ta na thani ti in a silani ti chuan chu thlamuantu na tho chung chang chu soita ani chu a local huna chuan thlarau dik tak ati thlarau dik tak thlamuantu chu alem ni lo ader ni lo ha khovel an alem le der hi tamlu tuga kan boi pha thina ni tiru bazar ate kalila internet bazar ate po ani hlei hleya mania kor kan cha man to deu mai a tha lo hi lei veng kan tia ma se lo thlenga a lo tha mang mia lo maya khatiang khani khovel chu ader thaom takalang lo tha tak si lo kha a mi hring te po chang chun an ni ro felmel tak thatmel tak ma se han ring don chia an lo tha tak lo thin khatiang khan ya ma se isuan tharau thlamuantu ti chu thudik tharau atia thudik ti kha thutak ale thes tin ya chu rin om in ha na tlak dai rei ti na ni chu tiang tharau chu ani tharau thiang hlem chu alo thlen huna chuan he khovel an thiam lo achan ti rang ati khovel kha thiam chang angin om fo mai adik lo zo khi tiru khovel chu adik lo zok bo dik zok anga yangina in lan tira mitam tak bumina nom thin ni chu khovel ani pathian thila jon adik zok po thiang hlem zok po thalo zok ang hian alang fo zok ani pathian thil ma se chu thu dik tharau thu tak tharau chu alo thlen huna chuan khovel chu ani nang takina lai lang thiam lo achan ti rang ati kot ma a chan chin a thalam chelam tin reng an han zir chianga lo thiam lo nge thiam lo chan tir kum thum tang tur thil tui suala zirin kum som tang chi chen chu dam chung lungina tan tir tur chi khatiang khovel hi a konvikang thiam lo chan ti rang ati chu lo thlen huna chon tharau thiang him thlamuantu tia kan soi kha lo thlen huna ring tu te tan thlamuantu ani lain
ring tu te ngai sathin ring tu te hothin pathian hothin Yeshua hothin Yeshua mi te po hothin ti du da thin kha tharau thiang hlim thlamuantu tia a soi nge khan thiam lo chan ti rang sual thua te thiam lo chan ti rang fel thua te thiam lo chan ti rang tin rorel thua te thiam lo chan ti rang ati sual thua thiam lo chan ti rang eng wangin kei mirin lo wangin ati thu tak khovela lo kala eng khovela lo kala ma se mi ten alem le ader le thim andu zo ka chu wangin tingai nom to lo thiam lo chan kha khovele nam hu tur chu ni to mai a local don po ni loin Yeshua kha local to ni chu wang tingai na om to lo tan bo na kong om to lo ni adu lo dan le do tan kha chon chu ania le lama rum ang reng khop mai pathian thu hi le lama chan dam na ni rol hian a ring lo te ta ne rojon boral na an hi loi ani nun na le thi na thilania chu wangin kan la jam mai tur ani lo ani ti chuan khovel chu thiam lo a chan ti rang atia ro rel na ma dinga nga thiam lo tharau thiang hlim chuan a chan ti rang atia ni keimirin lo wangin sual thua chuan fel thua te thiam lo changa nga ti le ta eng wangin nge khovel kha fel na le digna thua thiam lo a chan ti rang fel ti kha dikayo sunne ni a chu dik le fel ti na ni a pa hne na ka kal do na wangin ati khovel kha chuan Yeshua hun lai chanchin thazo na zia kan hua po khovel represent tu chu juda te khani khovel midingo tinan thira he mi hi khoi change tiang finna nei anu po kan sia farnu te po kan sia lo pian le mu na po aveng te lamin kan sia missing eng lo hisap ringot khanan te an te tling zo lo ni chu mai chu ni lowa thil mak te tia dam lo te ti dama engemo thil ti theina tak zonga nei nyang rau engemo zu achanga nyang an tia ram hoe zola nyang te an tia tin Galilee atanga lo kalania he ta chimlam juda te ho in ti nge ni chi le kwanga ai ti thiang hlim deu nyang chu he lam Galilee lamami te namdang te ne na in pol sop te ai kha chon namdang te an depom te ai kha chon samarimian ya te an tia an husid em ani changle misuala nia te an te farisai kan cholni bo chiata wangin cholni mi ti dama hatiang khan khati khopa nun na petu kha tongkam chetin rengin ram huai zol samari mi misual cholni bo chiati khan anu le pa te po kan sia pathian atanga local pathian thu soi an ne na ron sil tu ka khatiang khan khovel chuan heti hun lai chuan juda te hen te ta zanchin tha zona je ka chuan khovel represent tu kha a big takin bung som pani malama chuan juda te deu hlir kha kan hua bung som pani nulama chuan khovel ti kha pum pui soinan Yeshua do dal tu pathian do dal tu soinan khan zona yan amang thinani chu wangin fel thua thiam lo an changang pa hne na ka kal do na wang khovel chuan khatiang khan am hutling lowa musin na tongkam nen khatiang khan Yeshua kha thiam lo chan tira ma se tharau thiang hlim alo thlen huna chuan fel thua khovel thiam lo an chan tirang thiam lo chan tirang pa hne na ka kal do na wang athiam a chang ti kha athia thole khan trosa athia pa hne na ho khan thiam a chan zia kha an lo te na kha dik lo zia an lo ti swal zia khovel kha sia tir do na ni tiani voini thangin Yeshua chu anung kan thin lunga anung ramtin namtin chitin jinga anung keini hian lo ring lo maila mit aring tu tam tak an Yeshua ming chu jing ni tlak na tanga tlai thlengin min an lam ane na tong trai top thailo ti la kan sak ang deu khan ani a helama khwa lo thimin khu lama khwa lo wara khu lama khwa thimin helama khwa lo thima kha ting an Yeshua ming hi anu na wangin when ni thlengin kan lambang thailo ani pathian in thiam a chan tir khovel tan jon thiam lo chan na ani athina le athole na kha pathian in Yeshua kha midik ani zia alan tirna ni ti chuan
rorel thua thiam lon changang khovel chu tile ta ni engwang nge khovel khajon isua chunga diglo takin ro rela Puitling lawa ni china kan soi to ang khan thiam lawa chan tira lunga dun dan lum hial te po an du ni pathian soi chia te an tia pathian tluka in siam te an tia ma se khovel thiam lawa chan na tur chu khang phe na thok thim thu nei na khovel lal hi thiam lawa a to wangin atia ta hian rorel thu ate khovel thiam lon a chan tirang he khovel lal hi thiam lawa atluk to wang hian chang som pakhata khana omani he khovel lal hi thiam lawa atluk to wangin hei hi ring tu iswa ring tu ta chon kut pet dur na ban phara lo lama zuang om reng po hi kan ni tru then chu khatiang kan tiloma se kan loma then chu an lama an awa asan chu ne to ani ti ta han chiang takin aswe ni khovel chu rorel thua thiam lawa chang achan chu he khovel lal hi thiam lawa atluk to awang hian atu don po ti lo atluk to awangin isua ma chon khan kha thim lal khan ne ina omani he isua he tuna hin chon cross khen be to tlukani a hemizana hian an mandona atu kan kheng ben dona a chiang to ni chu wangin thim le eng khanin ma chon to a he thim lal khovel lal kha thiam lo chantira atluk to wangin ati he ta bung som pania khanin isuan van tlang singa rong bol na a clip na zo hana na sia na khan mi tam takin an ring lo lalpa kan thu soi tuin nge ring lalpa kut po tu ne na nge lan ti a zo hanan a clip na siam kha mitle te chau khan an ringa chuwa in mak ati te po nianga zon nei sai zia kharun la chuaka ta asoya chuan tuna khovel tun hi khovel rorel na hunani khovel rorel sakna judgment hunani khovel hi rorel tu ma dingani tin bu chang som thum pakhat pung som pania khana soya tuna chuan khovel lal hi pona pai choina umang van tlang singa rong bol na top to atam takin an ring lawa khovel juda te khata khachon ama khotu te deng hlum du te represent ka kan muwa khami te phena thok ka kha khovel lal atia kha tuna chuan pona pai choina omang pona pai chua ti ringot po du thok lo zo han pona pai choina omang atiani chu heta hean tuna asir tirte kal sandon tre parorel thua soya he chon pai choina om don po tilo thiam lowin thiam lo chantirin atluto ati kha setana chon nei na ta tia kan soitrin ta hen chiang takin alanga amaro chu tiang chu ani nima sela he ta khovela rorel na ni lama ba kan ni a chu ta chuan engkim thil thati tu te chu thiam changin an thonga thil sual ti tu te chu thiam lo changin an thawang tia iswa in johana bungthum changsom ni pakwa soi thokha changsom ni pakwa le som thum na soi thoka kan lama ba ka chung hak hlel takin kan la thlirani ma se a provisionalin tila alo ne to ni ti kha ero chu kan chanchin tha ni na lai tak chu ni pathian thil ti theina tia pola na soina aringa piang te ta na pathian thil ti theina ati na po tu na po voini nge ya po hian voini som panga september mo voini nge po hen aring tan chuan sual thu nei na ta chuina no mani chu chanchin tha thil ti theina na setana chu ne a om to wangania ne om to nima sela ne hlena om huntur ala om ani rorel na nia chu kan hlasiam tu te pon ni ro pui alo thleng don ta kan ngak lal ni man wel sual le ram huai tlom na ni chu
chandam fa te kan chalen na tur chu mi huna chuan hlimin ka zayang tin kan sa tho bok ani chan chu kami ne hlen na kha la thlen lo wain ma se tu na pon ring tan chuan ne angam zel na kha a to ni isua wangin hi ro pui em maya tharau thiang hlim na tho khovel chu rorel thua thiam lo achangang khovel chu rorel saka oma thiam lo atluk to awangin ati perfect tense asap tong chuan thil thleng to angong lau mek soina ni atlu isua nen ma chona atlu to a chumi chu azar zo tu te ring tu te chu kan ni ti khani a ring lo te ta ne ro chuan an ho tu pa ber diabola kha tun thlenga khovel la chok boi thina hi atlu to ni na taga chuan thiam lo changin atlu to ni ti a hei khovel pum pui hi johana nan soi tak phei chuanin johana thon lekha thon lama bungthum changria ta khan he khovel pum pui hi diabola thu thuina omati ringot mai ni he khovel pum pui hi isua ring tu tan lo chuanin nge ni khovel kha athu thuina omati ringot mai ni lelama chuan thila ti thei zia kha keima ni ringot chuan isua tel lo chuan pathian tel lo chuan pathian tharawa tang lo chuan ne ruala ni lo zia kha henga tang pon kan the theya pathian fapa lo lan chan ber chu diabolan ha tho te ti boral hi ni ti a isua local chan ber chu diabolan ha tho te ti boral hi ni atiani hi ring tu te tan alom ema hemizana azir tir te akal san mai tu laule thlapang om te tan chuan thlamuan vong na tur thamani khatianga ne inom to thiam loin na tlu to khovel chu ati tharau thiang hlim alo thlen huna chuan thiam lo ron chan tirang atluk to wangin rorel na atluk to wangin thiam lo chan tira atluk to wangin ron ti a hon isua pa ne na akal nuwa tharau thiang hlim alo thlen huna chuan chu ron thleng don ani atiani le lom thum na khan ring tu te chunga thlamuantu na tho ti kha kan hmu ring tu te chang som pahnia tanga som panga khania Inthlahna thu soi tur tam takala nei chewa nima sela tu na zong in clean ri lawang isua khan thu soi tur anga em ane nu le pan an fa te an thi san dona chuanin thu soi turan nga ngotang ma se poimo zol tak kha thuro chia an unau an fa te an unau in mangai dial om tur te khatiang kha an cha tlang pui thina an ta na thatur khatiang khan isuan tam thu soi tur tam takana ya ma se tuna in clean ri lawanga ti a chuan tharau thiang hlim tha tho kha choi chun zom zel ta ni ke na tuna ka hril man lo cheu hi ka chungchang thu po min la shefia lowang tunge kan ni a ti te po in la shefia vek lo ang amaro chu ani chu local huna chuan thu tak zong zonga hruai lu tang chu atiani zohanan thu tak ati hi chu a thil dik lo satlia ringot ni lovin ama isua krista kha pathian mangai na khovel chandam na afapa isua krista i mu theya lo omakha thu tak ati thin chu ni a keima hi thu tak le nun na le kong le thu tak le nun na chu kan ni ati a ama isua kha thu tak chu ni a chu wangin isua ni na kha zual zelin an non siang an non se tu lang ati thu tak zong songa hruai lu tang chu atiani chu tu na chuan in clean lawang Inthlahna soi tur tam tak nei maila atia nima sela ama tharau dik tak chu lo thlen hun chuan thu tak zong songa chuan a hruai lu tang chu ama phua chopin thua seidon silo thua dona piang chu hril zo kang thil lo la thleng tur te po a hriat tirang ani chuan keimi choi moyang katamia langa Inthlahna a hriat tirang atia ani chuan thu tak zong songa chuan a hruai lu tang chu atia hei ke ni po kan ni thowa
Isua poimo na te he mana a chanchin kan hriat nge po tuna thlarauin kan ke mani an ha tho chuan a tharin kan lo hre thin ani fapatlan bo te po hi kan te line no pang Sunday school a te kan bin tir tu ten min sila kan siani ma se kan Puitling Hmuaka fapatlan bo chanchin tho kha kan an chiar non le a ani lo pon sermon ate kan han ngai thla ke mani a khan thlarauina thu soi chuan a tho dan kha dangani kan Puitling Hnuwa pathian kan lo hoi san changa kan lo wa bo san chang pon kan ril ru talin kan lo thui hlataka kan lo wa bo san chang pon pathian khan amalam kan lo hoi le nan min lo ha reng thina ni ti kha kan ril ru aron chian thar hun te thina thlarau na tho ni chu heta isuan thlarau thiang hlim lo thlen huna an ha tho tur a soi jinga hian a tela thutak zonga chuan a hruai lu tang chu ti te tin kata mi alanga ani chuan kat ama phu chopin a soi lowanga ti thlarau khan a san pa hlakin thil mak sak deuh emaw kha aron ti don kher lo ani isua mi nge kha alanga in hena apuang angati a hriat tir mai po ti lowa apuang announcement ti chuan in thupuan ani a thil poimo puang thina hetia thian te ne na ti satlia mai ni lovin apuan kha heta na soya in hena apuang chiang taka in hriat thei turin atina nia ani chuan kata mi langa in hena apuang tin ani chuan keimi choi mo yang atiboka thlarau thiang hlim khan an ha tho chu isua choi moi khani hei Mizorama chang chuan kan pastor te kan senior te kan upa te achang chuan an lu hai thina ni harna lo thlen yan chan chu ko than achang chuan in ko thana nge ni hlimna kan hlim em lai khan a le lama ko than chua san mai te lo nge ni ko than du tok lova hlim sang kan ti don emi khatiang te khan oma areya phejan pol than ten dina thlarau hriat tirna an tia ti khan an interact sanga an zuji thina ni ka thian pa ngei po an pol chu an pa te polom na chu soi lovila khatiang pol chuaka khan an oma an chu pol chuak ho to pa ber phe chu thi po thi to an in le lo te chu mi ka thian pa ni lo mi dang an mun khatan in le lo te khan shala an pem dur mai ni kum sang ro rel kha lo thleng don ti khan pol ho to pa khan a soya kha zoram chunga lo hakin khatiang kan atopa phei chuan in an om dan kha a Christian lo mai ni no pui pasalin nei chung changa te po ania khatiang khan serle sangpo kha om to manglo khan an om zuiani sutiang chu ania chu wangin kan film khuranga ya thlarau thiang hlim na to hi zo hana soya hian isuana soidan chuan keimi choi mo yang ati keimi choi mo yang chu wangin heng hi kan ril ruin serengila a thanga thin lo la thleng tur te a hriat ti rang chu atia hei tak hinia thren khatin thil lo la thleng tur te a hriat ti rang chu ati wang hian zol nei tu emo ina apuana khatia buai kha kanom thin zol nei in ti mayang in tuina moina apuana khatianga buai kha kanom thina ma se heta soi om sia chu thil lo la thleng tur te a hriat ti rang chu ati hi Jeremy thren khat Raymond E Brown ate ma chu Roman Catholic Johannes Silvia na siam tu ni a tin Roman ni lo Protestant Hardwick thien ate mindang dang pon hei chu amma a isua torna tur thu te le athole na tur thu te ponia tin ring tu te nunzel dan tur thlarau thiang hlim ina kai shoi tur thu te khang khan niang he ta zol nei tu na mo mag thil mag dang dai deu ron soi lampang ni lovin thil lo la thleng tur te hriat ti rang chu ati hi chu kha niang ati a tin kan pastor senior Reverend Minthi Santo Reverend Zairema pon ti hian asoya tharau hian thil thar a hriat tir don ti na ni lo
Isua a pathian thudik lo langot kha a thuron ken tu chu ni ti ni chu Reverend Zirlai man sangkhat jakwa somsari palia alo soi dei to ni heta hian tharau hian thil thar a hriat tir don ani lo Isua a pathian thudik lo langot kha a thuron ken tur chu ni ati Isua mi ni lo Isua pathian thudik lo langot kha ti a thil thar ni lovin ti hita hian kan mizo pastor senior kan suai tu masate pona thetiang hian an lo soyani chuwangin kan film khur na lai tu te oma hlim kan du luan na lama hian Isua thil ni lo Isua hne na mi ni lo pathian hne na mi ni lo kha kan lo boi pui chia mang ti kha a hlom ve ni chuan Isuan kata kapa ta zong chu kata ni a chuwangin kata mi langa in hne na tharau thiang hlim chuan apuangang tin ka soi hi atiani chu pa le tharau thiang hlim in pum khat na po helai hen lo lang chiang em maya tharau chuan a hriat tirang Isua hne na mi alanga ring tu te hriat tirang tharau chuan Isua hne na mi po chu apa hne na mi tho kha ni ti Isuan ta hen a soi ani pa le tharau thiang hlim an tran kop zia chandam nan ha thoa te alo langa kangka kan hriat te latan athanga le zanria hunhung an kiljan hian zirtir te kha lungai hle ma se Isuan kakal intana tha thudik tak ka hrilang chu kakal tur hi inlungai na tizual tu poni mai thei ma se dik tak chuan kakal hi intana tha ni ti in ashila kakal lo chuan thlamuantu chu in hena ron thleng thei don lo ka kalero chuan thlamuantu chu in hena ron kal don ani ti a chuan a local huna chuan khovel an ma ni ti boi tu voi ni thlenga ring tu te mi mal ya niemo rong bol tu te thleng pon te ro khovel min ti boi thin tu hi chung kwa ti boi thin tu hi hemi hi alo thlen huna chuan thlamuantu lo thlen huna chuan thiam lo chan ti rang sual thua te thiam lo chan ti rang keimirin lo wangin fel thua te thiam lo chan ti rang pa hne na ka ho do na wangin ka dik ti atilang atiani tin rorel thua te thiam lo chan ti rang he khovel lal hi thiam lo wa thluk to wangin ati chu wangin ring tu te tan chuan khemi jana zirtir te tan pon thlamuan na tham ania keini voina hemi thu zir tu te tan pon khovel lal hi thilti theivia win lang ma sela thiam lovin atlu to ani Isua zara ka ne ina to ani ti kha pathian thuin min puan chua saka Isua ring tu te chu tharau thiang hlim thlamuantu chuan ompuin thutak zonga hruai lu tang tun ma Isua ni na kan la hria kan lo la hriat lo te po kha kan hre thar selang thutak zonga hruai lu tang chu ti ani hlaphua thiam pakhat nula Elizabeth Hewitt ti chu accident a tok lo maya ti chuan akal thei talawa adam chungin wheelchair a mangai to ni nula na khania an ngai to mai po khan atan ahu phurom dan tur kha ngai to theini ma se Christmas carol an timaya la phua ta chuan Isua ka hrezo lang ti hi phuani Isua ka hrezo lang chu tharau na tho ani mana kan lo hria ta po kha kan hrezo zelang amangai na ka hrezo lang ti te aphua tin tharau min zirtir tu ni se ti te aphua ni helai zo na ziak nen hian ain mil le maya tharau khamin zirtir tu ni chuan Isua kha kan hrezo zel don ani chuan Isua chu ring tu nu na choi moin dona chu tharau na tho ani anin ke mi choi mo yang atiani lekha kha voina kan zir thei te chu ni sela soi ho tur hi pani oma Isua hne na mi ni lo tharau hriat tirna adon theiangem ti ani a Isua hne na mi ni lo tharau hriat tirna adon theiangem
kan rama ni china kan soi to a emo kal sual kausan clear na tang chuan khatiang kha engemaw zat kan oma khang te kha iswar ne nami ni lo thlara wani thengem ti te ponangai to thenga tin pani na hian khovelal thiam lo chantir na hi ring tu te tan eng anga thlamuan pui tur nge niang khovelal chu thiam lovin atlu to atia iswan atluk to wangin atia tlarau thiang limin chu choron hriat tirang atia chu eng anga thlamuan pui tham nge aring tu te tan chuan thlamuan pui tur nge thil chu ani ti kan zirani boina hian le kangka du to kila thange